khoring le sairama khoring le bomram khoring chu tharau sual ho zinga mi hringdam lai chunga cheng adu hun le remchang ang angawak chuaka mi hringdang va se a vatina thin ani a mi nan hlawa khoring pai mi hring chu antenin anthin hrik ru em thin ani ram hoi hne na in thoi ho hian ram hoi ti lom nan ran thi sen an mang na sa ema ram hoi hian thi sen hi an du in an mamo viau po ani ang an soidan chuan khoring in mi awa se an ti po hi an ko chung thi sen chu avadot sak thin ani an ti an chau pha viau fo reng ani khoring chu engram hoi ber nge ani a mi hringa a chen ma chuan khoya nge om thin ti chu mi soipo kala hrengai lova khiang pa tlang hoi lo zo tu kha chuan a hre thei nge yanga ma se zona chang kan lo hre si lova ani kha chuan a zolte an bia an lo hril zel mai khani in alanga engpo ni se ram hoi sual mi ti na ching chu ani phot maya a mai ro chu khoring te hian sengam lo le lo zong bik an nei ve tlata chu mi te chu engti kong ma in an sengam lova mi hring na a an chena te aya mi ro thap le hoi sen zok te chu an se in an tinangam ngai lo ve tlatani mi an se po in avau chuak tur chuan chu tiang mi chu an mang deuh tlang poya kan mi zo thon thua ram hoi hovin tunge kalam thum thumariak keima ni phothira le rang chala phai pheng bula sakai lu kan tuk sok kan sa sok an lo tia hoi o an tia an kalsan le thinang deuh te po ani ve ange khoring in mi a se chuan hoi devin an vawa tungei ni engtika ngei local tungei hming an tia an vau chiama khoring lulul vak lo chu an vau chuak ve mai bok thina khoring chu ami hring se mang khan aron tong chuaka chumi khami chukani ti in a omna mi hring khoring nei hming kha aron soi chuak ta thina ni khoring lulul deuh chu vau chuan har khopa chuak tura na sat takan vau po in a hminga soi du lova engtika local nge ani khoya mi nge ani a soi du lok lova chu tiang chu chuak lo theilova an ti thin dan na oma marcharo mu khuk te in an hna le ka zona te an ura a chang chuan ompong pui changro hi a hnun lam le a chhip lam an ti ko a chhip lama chuan mailing an thuna khoringin a se mi hring hnar zon le ka zona chuan an han ura an ham khowaka arim chia ka chuak don atia chuak ro tuai ni engei hming ti in vau chungin an zo sek boka ram hoi sual ngang ania a ham khotu in an chol san deuh hlek chuan a chuak le du chuang lova thar thole chiam angai tumpo aom fo mai ka chuak don ati te hi chu tur zuya ti hreom zui zom zat lo chuan engti nama ani lo bom hovin an soidan chuan sap ho hun lai British India khan khoring chung changa inti buaina na satak a om to a sarkar ro rela thlengin anin khinga chuwang chuan khoring nei hi chu marlam ram lukhu tlanga son khodanga pem chuak ve theilo turin sarkarin anomna chin turte bituk sakin ada khoma Pakistan sarkar po khan chu alakeng nung chho zela East Pakistan alo tluk chiata Bangladesh alo pian chuatir khan ro relna amu malo lai takin andu tu na an pem chuak dar ta chiama chuta tang chuan mun hranga khoring alo dar le ta ni hi anti chu thil chu tak ani thei mai o mange ti turin khoring nei chung kwa han hriat theite chu anomna hlui han hriat chian chuan chulama tang alo pem chuak chu ani deuh zel mai tin khoring hi kan pile pute hun lai tanga mizo ho po in an lo soi ve thin ani a mi sa hriak thi lai burami te mi sam khui man hnu te le lukhum te an trom du lova chu an khoring kai an hlo wang ani a an hriat lovin khoring lo nei palta se
chuta tang chuan olsam taka kai thei nia an ngai wang ani chutiang lo deuh hlek chuan bom ho chuan ko hring nei dan le kai chhon dan chu an soi ve thunga nu le pa thla tu te tanga nei sa thei ani a nu le pa ko hring nei sa fa te chuan an pian tir tangin ko hring an nei sa a then chuan ko hring ngal tak an pian puya a then chuan ngal vak lo le mi se ching vak lo an pian pui thei bok mi pa ko hring hi ala vei ve lo mai chia te tan kai o sam takani a mi pat mai chiat in polna ti sen luan zong ani wangin mi pa ko hring nei chu mai che ko hring nei lo tan o sam taka kai thei ani an ti tun laia age in kai chhon dan an soyang deuh hi ani ang mai che ko hring ero chu al nei lo mi patan chuan kumrai takpo nupui pasala in nei ma se a kai lok lok thei lova tiram awang ero chuan a kai ve thei thawa tiram ti om zia chu tinom na ti ang deuh ani an nupui te chuan an ko hring chu an pasal in kai ve se ti an duwa wangin an thi nei lain a pasal ei tura emo in tur thingpuya emo tlem te lo tel lui ta se chuta tang chuan olsam takin anupui ko hring chu a kai ve thei an ti ani ko hring hi khwa wang na in zomna nei ni om ang dewa soidan an nei pakhat a oma ko hring nei fa te chu an pian chu ma no pum chunga anom lai da in midang te hip thei tura khwa wangin mal somna pek an ni a mel thatna konga te tong mang thiamna lam konga te melin puak te vak lo ma se mi ana ngai no bei riau bi na tur te le zon chung changa te ani a atakani thei mai angem ti tur ting chuan ko hring nei an ti fa te chu biang bia kan nuamin an mel po a mai pa in a thadu viau reng ani thilmak le deuh ang reng chu ko hring in mi awati nat lai khan a ko hring pai tu kha ko sik deuh seng seng angin a oma an mit meng te po a sen deuh rum thina na thok pe lovin ina an mu renga kadam sam lova lo mole an tia chuti lai chuan an vati na ta zirin an mu mai chu chai nei ni om tak hian an tala an tho huam thina ni an ti bok voi khat po mi pakhat apumana a atal vaka ko hring se ani hi an ti maya a ko hring nei tu nia an rin deuh mi pakhat chu khwa chuan a oma chuan a se ani ngei po an ringa vodan chi hrang in an vawa chuti lai chuan ko hring nei tu nia an rin te na chuan lam dang siamin ka han lut mai maya ko hring in a se an boi pui lui te ina tra chuak kania min lo ring hlelang ti ka hlau deuh wangin ka thlen ina ka lut koile te a chuta tang chuan an rin hlel te na chuan ka lut chhole chawani chung la ya chuan mi na len lu donin kong khar po an kik ngai velwa an lut top mai thin mi phung thru deuh te ro chuan in omem ti pa in kong khat an honga an lut khal mai thin ani tlai zan re ei rong bol hun lai vel ani a an nu ber chuan ei rong alo bol meka thuka an cha chhum chu alo sobor mora cho me tur fang ma chu bai turin alo chan mol mek boka engei du tak lo leng ro atia engdang du love in naute bazar kalan lo la hong lo ni mo an chan chin ron hret mai ka duatin ania an rola bazar ve pakhat kha vai hlo ser khat chau man ka thona ti in chuan lam ka siama voin hi an lo thlen ka bei sei ni chuania an lo thleng ve mai ta ve ang atia khumpin dan puan zar chu asir lama ke hon huai hian a oma an pa ber ni om tak chu pon puin a in zial lut maya e khai dam loin omem ni le ka tia kha kan pa dam sam lo dewa ni yang kan mute ang ati pe ka ni kha ati maya arong bol pa thuksira thingpui bela a thingpui herlum chu min ron thita thuthleng ti ang reng hi an nei ve ngai lova chuat lai hi thutna ni vek mai chu wang chuan in chunga phei khokemo slipper tak ngel po an bun lut ngai lova kongka bul pon lama slipper emo phei khokemo an da mai thin slipper emo
phei khoke mo kan bun ani po in hlipa da tur ani thingpui min pek chu a thing chuan lom ti taka in khal mai ngam lo hian asa hlar maya kan hak dai le te a ka in zo don lam chuan an pa chu khompin dana tang chuan komchar ram panin zun ram thiar turin alo tho chur chura kapu idam sam lo de bem ni ti in kalo zota ani chuan nia mole ka oma nom lo de wani hi ti in min chang satli amaya amit te chu a sen de uruma khompin dana chuan alut le a parda chu azar tha a amule ta da ya keipo in ka thingpui no dom lai ka in zo chuan ti tur dang om to hek lo le ka thian kom rual anom box si lova ka chuak ve ta nga la ka thil han ton le mu dana tang chuan ko hring nei om dan an soi mi an se la ya an om dan an soi ka lo hriat ve to thin te chu alo dik ngei ni ya ka pom ve ta a chu mai ba ka alan dana chuan ko hring nei in mi an va se lai chuan an ma ni po in an tuarin hre om an ti ve tho ni in ka hmu a atu ka hriat le zel dan chuan kho hring in ase an boi pui lai meka ka kalsan tak kha kho hring chhuala turin an vovak vaka a chhuwa du lok lo wangin vai man chamu khukin a hnaran ur chiama an ti hre om fe nuwa a chuak du chau ani ome a hming le khuan zo po in alo dik chi a ka han le na pa ngei mai chu kho hring chuan a in cha le an lo ti alom soi to angin bom ho hi mizo na thla ho zinga thlang tlama sa ho kha an ni maya lu sei lam a in poi lam an nai zo ka an tong za som nga ai tam ma chu hal kha poi tong nen thu mun ani nge nge a nam frang te in fin khom le an tro bulin hla tak tak ni tlat si an ni a hau nar hau heng khiang te boi tlung fa nai le adang te an ni thua mai anu paten an soidan chuan tlang hranga tlem te in kan pi le pu te chu an oma heti reng chuan ramsa le mi hring ralaka kan ral mai do ne ho u mun khata in bok khomang u khai an tia chutia in bom khom ho chu bom tia ko kan lo ni tamai ani an ti anin sakdan chu tun ma mi zo in sakdan ang kha ani maya adang lam hret na chu anin saka chuan in chungdung topa bangte hul tura an siam thinang kha an ni chuan an siam ve ngai lova a chhuat dap ta bang dap in chungdi emo mau na emo ani a pathil du tui deuh chuan thingril ban hem ban tron dai tur abana tan an panga apoi mo laya hrui hnang emo hrui vom emo a phuar nan an panga perekin an kil ve ngai lo rem chang laya bang chak ngengin tapan chepa azon thlang lama tukveran siama chomi bula chuan zau takin tui chuar pon bang ngengin an siama tui thol hun rem tok turin a chuat chu malkalrin om takin khat pui puin an kala chuta chuan tui thol an hung thlua mau tui uman pang velova tui thol chu an tui choina le tui dana chu ani maya tui an choi don chuan chu tui thol chu emin an phur mai thin ani chutiang tui chuar chu ani ang thon thuwa songkharan chongvungi khol khwa te atanga avari ma zan mutalo hun don taka kanu kan khol pa hi khoyange kan mutti rang tia azo in anu chuan khol ta le bang chu ti suara it ko se alo ti na chu chongvung inu chuan a fanuron bai sei tu songkhara chu amak pa tan alo du vak lova mi kholte mai chu tui chhora riak se ni mai lom alo ti ani chu komchar bang bul chaklama chuan khompin dan kan soi thin kha a oma khompin dan ni lovin munna pindan tila adik zok mak chu pindana chuan khumando ngai lova chuata chuan chungkwa anmu mai ani zoka chu munna pindan chu abang liang lena in chenin an pinga a chung chu thehlanang deuh hian thilda theina in an siama manlai chuan
vok pasut nga kan talin azang thur thawan era chulaya chuan a thau chu bela an da a chumi chung ko ami chu an thi in chu sariak chu phum ma in aluwa asama mom thatakin an thi a tin no pangdam lo omna anom te hian an chuang sa a an om vela te damdoi tan an chul thin chu sariak chu phun sariak an ti a atam deuh chang chuan chome kan nan te po an hmang ve thawa chu pindana chuan nula pasala nei lo te chu a tul dana zirin an mani nampui ni kher lo ma se an lutin aria po an riak ve thianga nula pasala nei lo te chu phun kan an ti a eng nam po pasala tana la nei thei tu chung kwa po la tel thei vek an ni awangin phun kan an ti na chan chu ani phun ti om zia chu nam ti na angai theya mi patane ro chuan pomlai nei to an ni emo tlangwal leng lai an la ni emo pon lammi tan chuan chu pindana lu chu thil thiang lo ani a chuti lo chuan a chung thehlana an sariak ser da chu sere sanga man tlak lovin a chia an ti a vok pasut nga kemo thil dang emo an choi angai thin ani komchara chuan leika pui an do duai thina chu bu marcha vai hlote an phona thin ani a asir chu ar tholu theilovin tarangin emo an hung kwal vek maya chulai chu pon phonan an hmang thin ani leika pui chu zan thla en lai te hian nula ten lakai nan te an hmanga arim tu tlangwal ten achang chuan tingtang perin an zai thup bok thin tin plastic lai po in nilum ainan arim chang khop mai soi to angin in chunga chuan tuma in pheikho kan bun lut ngai lova lutir kongkapona an hlipa slipper po an bun lut ngai lo a chan chu a hran pa in chunga chuan thuthleng tiang reng aum ve ngai lova chuat hnum tliang hlur mai chu thutna vek ani mai thunga aduan thua aduan bok zala thomhno in abal pha chuang lo kholian vak lo po ni se mi hring phu tok pa ngai a in ral kher chuan in ding atama mi khosa thei deuh chin chuan an chena in baka bu in thing in ar in le bu den na in ra buk sum in an nei deuh zela chuan ta thona man ruwa em le thil dang te chena in ti top lova fel takada na arim changa thil ti chi takani an ta tok tur jing chuak hi an ma em ema an fe tur kal chu ni chhuah ma in an chuak vek to ani ni chhuah nuwa fe chuak chu fe tlai an ni to a thlaman thlen ve le an ta thona man ruwa chem koi an tat hriama thlolaya bung turin an chuak ngala in lama tangin chofun ron keng tu chu tlai dewa alo thleng ve a thlama bai a chuan zo a chuan fak ta thina cho chhun le tuk thwalin kop chu chhun dar som vela an fak thin ani chhun cho fak zo a rei vak lo an chol le a chumi hnuwa chuan an bung le ngara tlai lama chuan an bang hma em thung an na tho bana chuan loya an in bual faya tlai dar thum vela chuan khua anom le deuh vek to thin an tai mai ema nan thokna sa a an na tho thomhno le sil le fen te po an mani kut koya an de chua ani deuh vek tila a sual tam lawang buan seng zo ve le an thia le khal chara an thiar zo a mi pa in lowan vata chuti hlan chuan peichia in fura tua tur thing le mau an lo che khoma lo thlo tu la ya ei tur bu an lo fai lok bok thin tin chome kan hmuilam hi an ei tam lova an chome chu atam ber bai ani maya ati hang turin dang pui thu an hmang thin ani phong ma te hi a chung thur chin an pai veka a hong an vela dang pui thu nen an baya a tui ve khop tho mai ru chi sang alian deuh chi hi chu an ni chang lo namdang ho po in chome atan an hmang thina bengali ho te po in ru sa hi an ei ve tho mai
sadang ang thowin rul chi hrang hrang hi atui le tuilo a oma kai ve to china chuan rul ngan sa hi a hiar dewa atui ka tilo bera chongkor tuirul saphai sa te hi anei thin ho zinga chuan atui khop mai rul soilai hian tlem han bel le hlekila rul ngan le mizawin hlaivom kan tiang hi tunlai mi tamber hi chuan rul ngan soin kan soi deuh vek to mai emoni bom ho chuan chi hrang da in an soya rul ngan hi rul bu bel an tia mi hringa chupo in a chukaten nan hrelowa atur chuan na hriat a thazama ti zenga hi deuh mupin an hria a rul turin taksa fanna chin chu lekha tui dum rong ang mai in aduk dum rui zela lunga fan thlem china chuan an thi mai thin an tia tin atleng na adul lam chu a eng deuh puapa a ngong lama chuan a eng zual le ngal bik an ti rul dum ve tho lian le seitak chak deuh maya tleng fuwa thin hi chu sokmuk an ti thunga rul ngan ai ma in alianin a seizoka a chuk chu thina tho ani a atur na tho dan chu rul ngan nen ain anglova a chukaten na an ti ema vanei chung chuang bik tan lo chuan thina ngei tho ani an ti a rul ngan chu sokmuk rul ang em chuan atleng chak ve lova in to chil changa tlanarem chang a hriat lo phei chuan atu that hria in alo tang ve mai du hle an tia tin heng rul chi ni kan soi rul ngan le sokmuk te hi rul dang angin an phu tokin an kawa sei ve lova an kaw po rul dang angin an ka chi po in an ka chung lama a in thlep lut ve lova chu wangin tlan pa po in mi an chuk thei ani an ti a man kuma kan doctor thiam puthang chung nonga chuk tu an soi kha rul ngan ni lovin sokmuk zok ani thei mai omange kalau ti ve maya ole hei hi alam dan ka hrechi alova sokmuk ti in kan lam mai ani e ti chuan kan soi to angin bom ho chu Christian Baptist ko hran mi le sa de uve kan ni a in rini zana pathian biakin khom an nei a Sunday chuna le zana an nei le a pathian biakin khom an nei dan chu atlang puin Mizoram kan ti dan thinang tho hi ani a pathian fakna hlabu chu an mani tongin an nei ve tho na a labute kan ti hi an pang tamma ma zoka sak thiam lo an nei lo ti la aswal tam na wang ma se thil nui za thlak ang reng tak pakhat om chu zai khom na le kho har len puina te hian khuang pu in hlala ka chang ngai lo tuine mo la ron thlanga chu mun ni mun thuma tangin kin ang lo tak takin an ron la a zom tu tam ber nga ber hlalak ang chuan an zai ta thina ni ber mai an lo ti than dan ani to a biakina po ani tho mai chuti chung chuan an zai tui ve em tho zia le chiar thiam lo nula le tlangwal zinga po tam tak an la oma phai zol khwa kanom lai po in kan thian te nen biakina adua piang tan zia le chiar zirna zan sikul kan honga mitam takin an tangkai puin zia le chiar an thiam phani zirna lamin an ri ruwa la ti kholo ve lo wange an ri ruwa chak ve hrim hrim ka hrelova a o bia tangin kan tran puya zan tampo zirngai lovin an thiam zung zela an har satna ber zok chu an kutin lekha ala ziak ngai lo na chu an boi pui rei ber zok ani a sol fazaya pathian fakna hla an rempo asit om lo hle thina puke vanal awan hlapui puvan os siam azir tir te le hallelujah chorus te phei chu an thiam ema Mizoram thalai zai pol thiam takan zai thin te nen hian alem chuang lo tin an mai chia te kut them thiam lama an duai lo hle a kan sipai duty ten Mizoram atanga puan ta zimoi tak tak an ron hon thlak te hi an entona aze danen kim zirtir tu le hril tu om lo ma se an thiam ve zel tho maya Mizoram kan mai chia te puan bi ang te hi athala ka tangin an entona a angin an zepin an ta ve thiam zel tho mai ani
chuti chuan khaw hring chan chin kan soi lai mekin kan thukal to le local turte mitala mu ve lo te le la hre ve lo te tan mitthla a fia zawk theinan aram mi te ko sak dan le chan chin tlem kan han soi lang tel lui hram hram ani a mi thu thiam mi te le thu ziak thang ten ziak zawk se chu chiar tu te tan po a chiara nuam zawk nge yang kan soi lai ko hring omna rama mi cheng te ko sakna le om dan chu amol mang tluang tha a thinglian pui pui zai ta na it om fa hran ngiau char thladau le thingdang lian le mar tha tak tak te chu an din nga in teaching pen velovin an ding ngar maya thingzai thiam manom lova thingzai atanga siam furniture po atam bok na heklo chung thing tha pui pui te chu lowata na nei rem lo ram cheng se de ulai omte ani tlang puya lowata na nei thin ram te chu bua in pikhle ma se ngo te chu ti chere ulovin an ngo reng mai thungani voi khat chu sun songa tangin ruma a bazar kai turin kan kala akal kong chu a chuk chho viau mai sun songa tanga ko thlang lama chuan ingkro tlang anti chu chimle mar zong in a in kham zur maya lowata na nei tlak lo kham kara kong chu a in thlek chowa tlang dung lon chuat chowa chuan kho pakhat baklai kham tlun pakpu kham chung khuwa a oma chuta tang chuan bazar kong chu mualunga chuk zong in akal thale a kholian vak lo Darjeeling anti bom khuwa akal tlang le ani kong chuk takani a achan vevel tura chuan tuikang lo luite pakhat a oma bazar kai hong lamte chu luite bul chol muna chuan an chol de uzia thina kong thanga chuan langsar takin pang kong lian tak hi ading lo a alaya chuan rayang ma in pualian pupik a oma chomi choi chuan chulai chho chu tumpang rai chho pang pui rai chho anti pha tlak deng ani a hon lam chuan a ha thlak hle thinani chuk zonga kal kan ni a ruma lui anti chu kan zuk thleng thla thuaya alui kam veilam triau phawa zar zar chuan bazar kong chu akala furtir lam ani a tuilian phut kam le hlim hlotakal kan nia wangin balu le triau phawa chuan tuilian hnol hlum mate ui luidung tluanin mu tur a oma sanga hi tuya cheng thin ni ma sela tuilian hian alo ti hlum ve teu thin ani ti ka hriat pha tin ruma kholu dona chuan luite dam diai hi kong chuan akana ruma chu salut luin na lam kama ani a chazuk sai ramsial le sachi sang ten an pile pute hun lai tanga an tual chaina chura rual ngo pui moduk forest an ti atanga na neya khothang zonga ron luang ani a ruma zona hi chuan thalwa ek char lai le fur eng lai po a longkal thei ani to a bomram hom china an lui nei len berani nima sela kanom lai chuan chului kam atanga chimlama chuan bom khuwa pakhat ma a om to lovin ka hria ti chuan bazara chuan kan thil lei du mamo te kan lei zowa zan khat kan riaka atu ka chuan kan kallama kan kalna bok chuan kan hong le ta a hon ko nga chuan papakhat chu lui rama piang le selian kan kalpui chuan an khopa pakhat ko hring nei chan chin asoya angai nomin adang dai kher mai asoi dan chuan chu ko hring nei pa chu azan mulai atal buan maya thil lenga mo sual pui nei niom tak hian atrang na samaya achang le a hui pop popa chutia hu lenga mo chen ati nu chuan thatakin amu vele maya atuk zinga aron tho chuan a ha zia le asil them thum thu te asoya roma thlen ma chi a luite kongena kan kha zo choula lavak lova ding lama lui peng ron fin tu awmanga chu luite chu thui vak lo in zo chho nuwa lekir sang vak lo in han puanga chu lekir toya chia chuan sajuk patuai ni zana khan ka se hluma chu zuk chan ro u atia mitlem te an zuk kala
a soyang chia chuan sajuk patuai thadeu mai hi lengkir hnuaiah chuan alo thireng maya an han le hnuah po lang thei pem pakhat ma an hmulova ma se an han channak chuan a ko chunga thi sen le thi khar po pakhat ma a omlo an tia ti in a soya a soi zom zel dan chuan kho hring hi ramsa se chi te po an oma ramsa kherlo mi hring ran vul bong le vok se ching te po an oma chu tiang chu ti hlum da na oma an thil se ranemo mi hring emo kha an thi don tho nia alan to chuan an mong nar kwa ka midle beng kwa te khoite hnunin char phui vekela kho hring chuan chuana a hrelowa in lama a kho hring pai tu mi hring kha tho chamin a thi mai lom te chu ala ti ta deuh dewa chunga thil soi te chu mita kan hmu pui ve lo mega kan hriat ve mai chawani a adikemo diklo emo kan hriat pui ve tak tak lova oila oi su la tiang dewani a engpo ni se adang da in angai nom ve reng ti lo chi rual chu ani love ole kan soizel ma in he channel hi ilo la subscribe lo ni chuan khongai takin subscribe ti kha lo mit ve phot mai te le tin i ton hriat mak le ngai nom tak tak te i chung te i thian te le midang ton hriat te po he number kan ta la nai hian ron thon ve ro le ko hring le sairama then kuana thuringotin ko hring kan val chuak ve tlat kerse phai tanga salo pui khuwa pem lut chung ko pakhat mei cherwal hi an oma kerse phai an om lai chuan chung ko khosa thei tak kan ni a an pa po kharbari VCP ang ani nge a vandoi thlak takin an pa berin aboral santa a chung khat lai hnai belin salo pui khuwa chuan an pem lut ta ani ome kerse phai chu salo pui tlang liam kho chhak lama om ani a herse hi bom tong chuan kerse an tia chubi choi chuan kerse phai an ti ani ome keipo chu khuwa chuan kakal to a kholian vaklo le kho cheng ker deuh tak tloporem chang vaklo ani a lo nei turam a tha a khoriza po kalakal velai chuan la tha takani pasal tha le ram hnuai nuam ti chi tan chuan ram sa te ala tama wangin khonuam tak chu ani ve tho ta ve ang hersera tlak lai fawanga chuan atlan turin ngalmal le ngalrual atama daibul lok loka ka tura om thin ani an tia kan soilai chung kwa chu mi pano pangte pakhat nen panga an ni a pakhat chu nu thloileng le ani au te pani chu nula na khat an na di thunga an chung kwa chu an felin ta tho konga po kai hroi tu mi pa omlo na ti po langlo khopin an duai lova ma se salo puya han pem lu tanga reivak lawa chuan anu ber chu pumlam thalovin abok sop ta de tlat mai an din mun to ka thenom khoveng te khongai po an hno viawa anu ber damlo na chu azul zela zanmen pui ngai khopa ha om hnu phei chuan kan thian ho le khotol tlangwal then khatte chuan zan kan men pui ve thina hun reivak lova chuan an nu chu aboral tangi nge a an chung ko khai pa an pa berin aboral santa katanga a father theilu tuk tur ngai ngam lovin a thima war khulova na tho halu tuka wanga chuti anga kul chau ta le nun toy pha ta chuan mi in an ngai dewani a thi ma in zan khat chu an nu dam lo chaw to tak chu kan len puya chendang ho chu puzakka pa hovin tabula an thu khoma anu thloileng le somsang anu tia an ko mai thin nen chuan anu mundaluwa chuan kan thuwa chu engeni I hreve em atia ke chuan engeni ta ka hreve hleinem ka tia ani chuan inkila thakui khai hreve lo mo kanu hi akal don nai to niang adam rei karing to lo atimaya keila chuan asoyang thakui thom chu ka hreve der silova ani benga chuan a chiang viu ani nge yang ke chuan chutiang hriat theda beng chu ka nei ve lo nge ni a ka hreve lo hrim ti chu ka hra thiam to bik lo
arinang chuan zan tama dei talo renga keini ho chu chuti lai chuan mun sang sanga kalkol thin kan ni a salopui khuwa kan om chang hi chuan len kula dang kan hriat vak lo wangin an ina hian kan tal tam viawa leng lai an ni ba ka an felin mi biang bia kan thiama zan khat chu nu thloi leng le som sang nu tia kan ko thin chu apuman tlat maya damdoi lama thiamna nei kan om si lo tin damdoi po a om vak bok na hekalo zan lo rei chuan muturin kan tin sata a zan le a po chuan a aina sa in apum chu aron thok le a khoring se ani yang ti na chang hria tu ma la kan om si lo chutiang lam hoi zong chuan ngai tu na kan nei phabok hekalo nakin dewa ama manga aron tong chhuat tak nuwa chuan khoring na tho khoring e ani ti kan hre thiam ve ta chawani khoring ina se te le an song bol dan le an vau chhuwa dan te kan muin kan hre ve nual to a tun tuma mi po hi an ti dan anga ti ve mai anga ya kan thian te chuan an han ti ve ta a heti lai om ve te chu puka pa lungdar khuwa puthang ve ta remna run le midang dang te kan ni a tungei ni khoya om ngei ni a engtika ngei local engwanga hetia mi om tha hle ron se mai nge moi ni kan zona che hi that takai soilo chuan ichak lo na sa ang kan dim don mi alo che ni ti hria em ti in an vo ve tan ta a in soi hre hle mai ma se an vo na chu a hlau hle ni ang a soilo thei ta lova nimina khan tura bazar kal turte karon zuya fian pi dunga mi chumi chukania mana ruma bazar kan kal tumin hong konga ani tenen hian kan kal hova tumpang rai chho tui omna bul chol huna kan chol hova chuta chuan cigarette ka thea chuta tang chuan ama hi ka du ema ka thei hil thei tare renglo zui turem chang ka mukher boxia karon pan tamai ani atia tuna hian arang theyang berin chuak nga ro I chuak nga lo chuan I chan tur chu rifle mu ani mai I chala khan rifle muin aver ko hol mayang I chuak donem ti in puzabia ka te ho chuan an vom na samaya ani chuan in mel han in mit menga in huai senti alang reng mai si a mizo si pa in ni a in ti tak tak don ngei bok si a ka chuak mai ni yang chu ma se ka local le thawang ala ti ta chewa ani chuan I local le don le chuan tuna hian kan that nga lang che itan kan phal lo ama point adu ve bok hek lo che I local le donem soi ha ro antia ani chuan a kangam ngang lo che wani ka local to lo mayang atia a soi zo chuan ko hring ei som sang anu chu amu hil ngal ta bora atuk zinga chuan zanlama thil om dan le aka manga ko hring thil soi chu pakhat ma hriat anei lo tlat mai ama ron tina tu ko hring nei fian pi dunga mi chu a hriat thuwa soya ani le mana ruma bazar tangin in hong ho to emni kan tia ani chuan o hong ho to e atia ke ni chuan tumpang rai chho tui omna bula in cholem kan ti le a o chole ati le a ti chuan ani le cigarette the che a I zuem ni kan ti le a chu po chu o ati ve le boka ke ni chuan kan zot zela chuti lai chuan ko hring le ni ti I hre to em kan han ti le a ani chuan hrelo ko hring le ni ti hre lang chuan abula poka kal lawang atia chutiang chu thilom dan chu ni a thu ringotin ko hring chu kan vo chho ve ta der mai ni chu I usang khoya nge bomram phaizol khuwa kanum lain tura bazara kalkan rota tol chung tlang wal pathum te nen bazar kal tur chuan kalin peita a phaizol khuwa tang chuan chaule thlang zonga rinin kang talang khuwa chu a in zon vel chi ani in karing nima sela akara tlanglien pui pahni phaizol chunga tlang le pikhiang tlang a oma a in kara chuan pikhiang lui a oma
pikhiang lui chu a le lam chura rual ngo pui hring mul mai sapi hrika tanga ramsia le sai thlenga an tual le na ani a fulai chuan wangwala tam khop mai an ti thina thalai ro chuan ngo hnuai thel nuam tak tak a tam maya sairil le rai chok hruibon te chu tambok ma se sai tluang sai kong a te chuan nim sut tur po omlo ram ngo thel dai rui mai bok si lai tam maya phaizola tanga khochak lam tlang dung sang pui chu atlak lam ram tha ani wangin lon chhoda lama har sanna omlova kan lon chuak chho maya a chhuat lam po chu kham ni ma se aliam na tur lai kal khan kan hreto a chu tlang dunga chuan fulain ka thian pa nen sai chal lian deuh mai pahnih kan kap to nge a chu tlang atang chuan a hnuai khochak lam pikhiang ruam chu alang chiang khop maya lui pui ral le lam ngo pui dum tur mai le akara mawar fep mun khoi mu lai lai lo omte a chung tlang dung chim le mar zonga in khamzur mai te chu tlang thoveng taka tang chuan chiang takin alang thei ani rala tanga pikhiang tlang dung lang zur mai chu a chhuat lam khambung tak tak vek ani ti kan hria a hnuai chuk thlang na tur khan a om ti mi soi hre mai la khoi lai a nge a om ti kan hriat lo wangin pikhiang lui dung hru chowa chai khiang le kang talangin kar kong man chho chu kan thlang ta zoka phaizawl atanga sun song lama kal kual chu concrete sa ni ma sila akara zanri angai dona wangin chulama chuan kan kal du talo zoka pikhiang lui chu zuk thlen thlak her ngai lovin a fin tu lui te tak te chu toite kan zok chowa sai tluang kan mana ta chuan lui hnar lama marlam hoin kan kal ta char mai thasiklai ni wangin ni a rei lova khothim hma in ngo chung kalpel man nge angai don ani zanriak turin bele bu fai kan keng lova chu ba ka sai omna chuan zanri na hmun fim khuranga ya zana chuan sai hi an lu lunin mi hring rim le mai khurim hi lo hnekin zonan ching zok emoti tur ani si classic ni rei lo lai ani hrenengin cholpo chol khomwang lovin kan kala ma se kang talang tlang chu man rual ani lo wangin pikhiang reserve forest chunga sarkar hriat pui lem lova om khothar te takte chu tlai chhel tuk lovin kan lut thei ta a ri ru po amuang ta deuh huai mai ngo chunga kan kal lai zong chuan ram sai rual emo sai padop kol emo kan tong thu dang ti ka hlau bera lo na thok ngor thin ram wachal lo tak tak lal ming thang ate le kola te ho kan kalpui du mai si a chuta chuan zan kan riaka an kharbari ko ho tu pa ber chu ka mer hriat dong ni pa alo ni a an ni chung hi salo puya tanga kang talang khuwa pem an ni a ama kum chuan tuna an om na khuwa le dongleng phai an tia lo an neya an lo a chuan thlam len tak an sa a chuta chuan kum tluanin an khosa an thlama chuan kan thian pa zuala aro khuwa signal korami chu khosik puin thingamin ana a thimai turangai to ni lain vanei thak takin adam chuak le la umaya adam chhuwa tanga reivak lova dongai ni naw ramsiala pakhupa u chia chu adam lo vele tana ani ro chu vandoi thak takin aborala atang ta ni bobu pa ho ngai dana chuan chutiang chu milu thleng an ti ani aum zia chu zula thi aya ramsiala chu athia atang ta ti na ang ani chu kan bazar kalna tur chu kang talang ria le phot lo chuan lelan pha ka ni don lo wangin muak changin kan kalta a kang talang chu ma taka nila san lain kan thleng mana tlangwal no puila nei lo zonglai vek kan na ni a zanri ai khama chuan kan thian bom tlangwal ho chuan vengmong lama om sang pheni te ina zuk len chu an rota sang hi nula pumro lian lam deu le ngai no bei an ti ang dom tak hi anirova
an ina leng tur chuan thatho takin kan kal thlatadam dam mai an in kan zuk khlena in chung kan zuk lu chuan hmeichhe naupang tleirawl lek lek tawh hi ama chawin alo awma zan thla eng lai tak ani bawka kawngka bulah pawn lam hawi hian alo dinga an ina kaltum kan ni tih min hmuh chuan in chung lam a pan ta ngala kan zui lut ve ta ngal bawka midang tuma kan hmuh lo wangin i usangi khoya nge tiin kan zota ani chuan dam lo ina kal tiin min changa dam lo in chu khoya nge kan na ti ta zela ani chuan hulaya khuan tiin thanglam chu akoka ho u izuk kal veang u ti le kal kan rual ta ngal boka in pakhata hian mi an lo om lai maya chu in chu dam lo om na in chu ani ringin kan lut ve ta a ina len vak lo ba ka mi eng mo zat an lo om sa to wangin kong ka hnuai lama chuan chung lam hoin ka thuwa engna dam lo nge ni ti thu te kan thian te chuan an zota kan na hra chiang chi alo na a ko hring se ani hmel viawin kan hria ti in alo om sa te chuan an changa komchar chhak lama chuan munna pindan chu a awma pindan chunga dam lo le ko hring vau chhuah tuma ring le vin zeta ko hring an hau thawm te chauh chu kan hriat ve thei ani mai a ina len lo wangin an tongero chu chiang takin kan hre thei thung tungei ni khoi tang lo kal ngei ni i soi lo chuan kan soi sa hrep don che nia an ti a ka soi du lo ati tlat si lulul chhuah atum don ni hi i han soi sa tak tak te ang o an ti a mi pakhat mutna pindana tang chuan alo chuaka ompong ra ro pui chang lian thatak hi khinami aron la a tun lam le a chhip lam chemin atan bunga a chhip lam hamda ro chu engemaw zat a pot chuak thola thuka mai ling chu chulaya chuan azuk thlaka mutna pindana chuan alu phei pui le ta atara a ompong ken lu chu vai hamang devin an ham ni ngei turani arim chia ati tuara khoya om ngei ni tungei hming engtiga ngei local antia ani chuan arim chia khatin min ti to su se ka soyang ka soidon ati chul maya salopuya om kaniya ka hming chu chumi chu kaniya rumana khua tanga local karun zuya ni chin tlai kho thim ma khan kan lo thleng atita a muna pindan chunga mi pakhat chuan huai o deuh hrek hrok hian hrema phu ve reng ba ka lulula chhuale palange voi khat hantile phot te u atia chodam lo pa chuan arim chia min ti to su ka thidon ati chul maya ani le chuak ro an han ti chuan ka chuak dona ka kalngam lo lom kongka son kami hlo zong tak a thutlata lom atia khumpin dana om pakhat chuan kongka khan omin omem ni kha lo chhuwa tumania a kala tur kong lo kian ro khai aron ti a ke chuan ho mai mangi a ti pa in ka thutna tang chuan ka thowa asir dewa chuan ka ding veta boda pin dana mi te chuan a chuak ta an ti diala reivak lo nuwa chuan mi then khat chu an hong ta a ke ni po kanula rim tura po chu a mel po mulovin kan chuaka kan ria tur lampan chuan kan chhovele ta dam mai atuk zinga chuan ka har vele ka thowa ka puante chu ka thlep chok soka roksaya ka thun fel zo chuan zana kan zuk lena lampan chuan ka zuk kala naupang te an lo oma apa omna ka zo chuan lo lama kal to an lo ti ani chuti hun lai chu jing ni chhual hlim deuh mai alani a chuti ka zuk kala chan tak bo chu kho hringina se khan a hria em athu soi te kha ama ka nge tanga chuak ani a ala hrete rengem ti te ka zo tang chu ka ti ani ma se khati khopa zanlama boi le na tuar omponga ur hrep si kha jing triana lova fe turin a local chuak le man dai to ni chu thilom dan ka ngai to in amak ka ti tak zeta
tho po la tho pe lovin alamu hlom renganga ala ru mang chu ka ti dewani ti chuan engma hriat bel tur nei chuang lovin ka kir chho ve le tamaya an soidan le pakhat chuan ko hring nei te kho hring hian an mani thenom khowenga mi te hi an se du lo tlang puya a chan chu mi huat an hlo wang ani a an rir tram to pa khodang mi kal tur te zuin khodang mi an va se du a tol chunga mi se ching chu kho hringa po a hoi sar deuh an ni a man lai po in ati tu hriat lovin an lo tol thi to thina sap ho hun lai po in thu boi lian tak a om pha to nge ani an ti